He video hi entertainment leh educational purpose atana tih a ni a, mi rilru hruai kawi zawng leh tharum thawhna promote tumna a awm lo. Tin a chhunga thute hi internet atanga lak khawm a ni e. Colorado Springs khawpui hi El Paso County huam chhung Colorado State a awm a ni a. Rocky Mountains tlang dung lianpui khawchhak lam bul thutah Pikes Peak chhim lam dep a awm a ni. US sipai hmunpui pakhat Fort Carson an tih awmna hmun a nih bakah US Air Force Academy awmna a nih bawk avangin a khawtualah pawh sipai an thahnem lo thei lo va, sipai hmun behchhana hnathawk leh a kaihhnawih eizawnna nei an thahnem hle. Thlasik hi a na viau thin a, a nat chu thuhran, boruak inthlak thut thut leh rinlawk thiam har tak chuan a mi deh a tina zual. Khawthiang tak pawh hi kar lovah vur sur leh vur thli na takin a rawn thlak thut thut thin avangin hriatthiam a harsa. Chung vur tla te pawh chu a awmna hmuna san that avang leh ni zunga dawn that avangin a kiang ve leh duak thin bawk. Chutiang thlasik na tak chu a kiang tan mek a, tlai lam len khawthawn a nuam chho tan viau. May ni khat kum sanga zakua 88 zing lam a ni tawh a. Chu khawpuia cheng Lieutenant Joe Kenda chuan a taksa chau tak chu hahchawlh tir tumin am takin a mu a. A hma zanah inkahna thleng a awm a, chumi vel buaipui chuan an meng rei deuh a. Zan rei takah hawiin a tuk hna tul a awm leh hma tam thei ang ber mut a duh a ni. Mahse, zing lam darli le chanve velah a phone a rawn ri leh ta tlat mai a. A thawhna Colorado Springs Police Department hmunpui lam atangin a lo ni a. Kum 24 mi tlangval pakhat chu Pikes Peak Avenue an tiah ama car chhungah thi a hmu a nih thu leh silai a kah nia lan thu te an rawn hrilh a. Chu case chhui tur chuan an rawn ruat a ni. Mut kham lo tak chungin a tho chhuak a. Mahni hnaiin pe tak a nih vangin engmah sawi nawi lovin a hmun lam pana kal tur thuin a lo chhang nghal a. Hepa Lieutenant Joe Kenda hi pana mai a ni lova, Homicide Detective hna thawh chhung hian tualthah case 387 zet a chhui chhuak hman a, mi pakhat hnathawh atan chuan a awihawm loh hial zawk awm e. A hming a chher em avangin case hrang hrangah an ruai nasa ve bawk niin a lang a, a hna chu a tui chilh hle a, tualthahna thlen chhan chu eng vang pawh ni se, chhui chhuah a tulna a nep chuang lo niin a ngai a. Nunna nei tawh lo te tana palai rinawm atana ding turin amah chu a inpe thlap tawh mai thin a ni. Mi thihna case chhui ang mai ni lovin ama tel ve na ngei nia ngaih tawh thin avangin a tawpah chuan a hlawhtling leh nge nge thin. Tualthattute tan mi hnawk sak tak ni mah se, a mi man te lakah pawh mihring an nihna theihnghilh ve ngai lova, eng vanga tualthat mai nge an nih tih te ngaihtuah court lamah pawh An phu tawk zel a um zui duh mi a ni tlat a ni. A hmun a va thlen phei chuan zan chu a reh tlawk tlawk mai a. Chulai hmun chu mihring chen tam lohna lai, chhun lam chauha inhawng chi office leh dawr te awmna hmun a nih vangin zan lamah chuan hmun dang aiin a reh thin reng a. A hmun a lo thleng hmasa police te hnenah chuan thil awmzia han zawt nghal zung zung a. An ni sawi dan chuan an va thlen lai hian an victim chu driver seat ah tukverh nghengin a lo thu a, a bag ding lam pangah silai mu luhna a awm a, chuta tang chuan a bag atangin a chho zawng a kah a ni tih a hriat theih a, a mal chungah chuan a kahna silai ni ngei tur pawh a la awm nghe nghe a, a kutin silai chu a la vuan bawk. A hmuna medical team te an rawn thlen chuan an han buaipui nghal thuai a, a thaw chu awm tawh lo nain rilru nawm nan tal tiin damdawiin lam panpui a ni a. Mahse, awmzia awm tawh lova damdawiin an thlen chuan a thi tawh tih puan a ni ta a ni. An victim chu kum 24 mi Patrick Ray-a a lo ni a, a rawn report tu pawh mi hrang ni lovin a nau Jesse Ray-a a ni. April ni 30 kum 1988 zanah chuan Patrick Ray-a leh Jesse Ray-a te unau chu thalai tam tak tih danin khawlaiah an leng chhuak a, tih tur em em an nei hran lova nipui thaw tur boruak nuam tak chu an thlahlel a ni ber. Nevada Avenue an tih thler pheiah chuan An rualpui deuh tleirawl te chu vei nei lem lo hian an chhaih kual mai mai a. Chutianga an tlan kual vel mai mai lai chuan zing dar thum vel a lo ri der tawh a, haw zai an rel ve ta a ni. In lam pan an tlan lai mek chuan an motor ke thep ta hlauh mai a. A siamna dawr tam zawk a inkhar tawh dawn bawk sia ti ngaihna a vang ta hle. A ke spare lah an pai der mai si lova, a tih dan tur ngaihtuah minute nga atanga minute sawm inkar vel an sawi dun hnuah a naupang zawk Jesse chu an motor danga mi a ke spare va la mai turin a kal ta. Tichuan, keiin in lam chu a pan ta ngat ngat a, darkar chuang fe hnuah a rawn let leh a. A u chu thin a hmu ta mai niin Jesse chu a insawi a. A tirah chuan a muhil emaw ti deuh a, mahse koh pawhin a chhang ta si lo va. Sawi harh tuma beih fe hnuah silai a kah a ni tih a hre ta chauh a, mangang takin a inkhalh chhuak a. Dawr inhawng a hmuh hmasak berah tlan lutin police a rawn call ta niin a insawi a ni. Jesse-a thusawi bak chu thulakna tur dang pakhat mah awm lo va, midang han kawm tur tak ngial pawh beisei tur an awm lo. Patrick-a mal chunga silai lo awm leh a kut awm dan atang chuan mahni intihlum a ni thei tih chu chiang a, chu chu an rilru a rawn lang hmasa ber pawh a ni a. Mahni inkap a lo nih chuan a silai chu a kut atangin a tla thla ngei ang a, a mal chungah tlaiin A kut pawh a mal chungah a nghat zui thei khawp ang, an ti a. Silai hmanga mahni intihhlum chu thil vang leh thleng ngai lo pawh a ni hran lova, intihhlumah rau rau chuan a common ang reng phian zawk a ni. Mahse, thil ni thei tih ringawt chu hnuchhuitu Lieutenant Joe Kenda leh a hote chuan an lungawipui ve nghal mai thei lova, thil nihna dik tak hriat fiah vek an duh leh tlat. A ruang lo awmna kar leh a lo dinna chheh vel chu ngun takin an en kual a. Kawngpuiah chuan Saidoum ruak inruah hnua motor atanga theh chhuah ni awm tak hi lo awm a. Jesse a sawi danin chumi zan chuan tum bik pawh nei lem lovin an tlan kual mai mai a, beer an in a, lirthei khalhtu a u Patrick-a ngei pawh chu bang chuang lo. An intam deuh hnu chuan a lu a lo hai deuh a ni maithei. Kawng sir ko pang a su a, an motor chu ke thep ta. Kawng laia beer bottle ke lo awm te pawh chu an mahni theh chhuah tho niin a sawi a ni. An car chhung an endikna atangin thil mak ang reng tak an hmu ta tlat mai a. Motor chhungah chuan 25 calibre silai muka ruahna eng emaw zat an chhar a, mahse Patrick-a taksa chuan vawi khat kahna bak a awm bawk si lo. Silai chu vawi eng emaw zat kah niin a lang bawk sia. Silai mu dang chu tu kah chhuah nge a ni anga khawi lai nge den tak ang? Patrick-a chu mahni intihlum a lo ni miah lo tihna em ni ang? Chung zawhna chuan hnuchhuitute rilru a tibuai ta nak mai le. A tir a khei sar sa lutuk tur pawh ni awm lova lang kha crime scene an zir chiang telh telh a, ngaihtuah zui ngai a pian belh zel a. A thlir ta tial tial mai. An motor dashboard chhungah chuan plastic bur ruak te pahnih doctor ten damdawi an chawhna an hman thin hi lo awm a. A bawmah chuan a damlo hming pawh inziakin Patrick Joseph Ray tih a ni a. A chhunga damdawi pawh chu Percodan leh Flexeril tih a ni a. Chutiang chu nachhawkna chak tak chi niin rui nan pawh an hmang fo nghe nghe a. Zu an in ngei tih an hriat bawk avangin chutiang damdawi leh zu tih pawlh chuan Patrick-a rilru lam khawih buaiin mahni intihhlum duhna hial a nei ta tihna a ni thei ang tih pawh thil awm theih tak a ni a. Tin, chutiang damdawi chak tak chu eng vanga kawl nge nia eng nge taksa na neih tih te pawh chhui chian a tul viau dawn bawk a ni. Forensic lam mithiam ten crime scene a nik hna an thawh mek lai chuan Pu Kenda chu Police Station lama let phei ve ta thung a. Chutah chuan an victim nau Jesse Ray-a chu thun lo zawt fiah ve mek a, an thil tawn leh hun hman dan a sawi te chu an lo chhinchhiah zel bawk. Mi hnathawh laia lo va inrawlh chu tha tih lo vangin Pu Kenda chuan ngawi rengin a lo thlir ve a. Jesse-a chu a thil tawn chuan a khawihna hle tih hriat theih a, Khatia motor ke ngaihtuah a let leh khan a u chu thi na va hmu ta mai niin a insawi a. A tawrh nat em avangin a thusawi te pawh chu a chawlh leh rih te ngai hial a ni. A kawmtute chuan an motor chhungah silai mu kah ruah nan hmuh nual thu chu an han hrilh a, enge a chhan ni thei ang tih rin dan a neih leh neih loh ten an zawt a. Ani chuan khatian len chhuah lai khan motor chhung atangin Patrick-a chuan thil eng eng emaw kap nual niin a sawi a, thir ban te, signboard intar te leh kah remchang deuh te chu a kap nual niin a sawi. Chutiang a nih chuan motor chhunga silai mu ruak lo awm nual pawh chu thil mak a ni leh vak lem lo va, mahni intilum anga an lo ngaih deuh pawh chu a dik theih hmel leh ta viau. Motor chhunga silai mu ruak awm chhan kha hrilhfiah thei lo sela chuan mahni intihlum a ni lovang tih ngaihdan a awm thei dawn a, mahse tunah chuan court hma hrilhfiahna tur pawn nei tha ta viau a ni. Chutih rual chuan fimkhur a tulin kawng hrang hranga inven lawk a tha tih an hria a, amah Jesse-a ngei pawh chu rinhlelh thei a ni a, a u kap hlumtu ni lo tih finfiah nih hma chuan hlamchhiah ngawt chi niin an hre bik lo. Chumi chungchangah chuan Jesse-a chu silai a kap ve reng reng em tih ten an zawt ve hrim hrim a, ani chuan chumi zan chuan silai a hmet puak ve miah lo niin a insawi a. Tin, a kah lohna chin pawh rei tawh hle niin a insawi bawk. Hnuchhuitute ang bawkin a u mal chunga silai a hmuh khan mahni inkap nia a ngai ve tho tih a sawi a. Chuti ni se, engvanga mahni intihhlum duhna rilru chu pu ta mai nge niang tih a ngaihdan a nei em tiin an zawh chuan thil tam tak a nunah a thleng a, tun hmaiah a rilru lam a buai hle niin a sawi a. Tun hma lama a mizia leh tun hmai chhova mizia chu a danglam hle ni awm e. A hma chuan pahlim thei tak, ngaihsam ve tak, harsatna te pawh palzam ve thei mai ang chi kha ni laiin tun hnaiah erawh a ngur chuai em em a, thil ngaihtuah vak vak a ching a, harsatna ho te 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 hi mutmawh hnarmawh a nei nghal zel a. Chutah a nuna buaisa nak laiin vanduaina leh thil tha lo hrang hrangin a belh chah deuh mawlh mawlh mai leh nghal a. Delivery driver hna thawhna atangin an ban a, an ban chhan lah chu ama thiam loh chiah pawh nih hmel si lo. Chumi hnu chuan car accident rapthlak tak tawkin hliamna tak a tuar a. A ban rekah ruhna benvawn a neih zui pha. Car chhunga damdawi an hmuh te pawh kha chumi chhawkna atana doctor in an chawh a lo ni nghe nghe. A hma a tih theih leh a thawh theih zat ve pawh tan tih ngaihna a awm tawh lo va, na chhawkna ei chung pawhin dam tih tak tak a nei tawh lo. A pawisa khawl sa te pawh a hmang zo ti tih tawh a. Zangna dawmna dawn tur te chu dawn beisei takin a nawr ve a, a hlawhtling mai dawn emaw tih hnuah thutlukna siam hmain sawn hlat sak a ni leh ta zel a. Chutah, kum eng emaw zat a lo kawp tawh a bialnu chuan chhan mumal pawm lovin a then ringawt bawk a ni awm e. Chutiang thil zawng zawng inbelhkhawm chuan a rilru lamah harsatna a thlen thei khawp ang tih a hriatthiam theih mai a. A damdawi ei kha ruih nan a lo hmang tel a nih hlauh phei chuan mahni intihlum chu thil thleng thei a ni lehzual ang. Tichuan, hriat tur ang ang an zawt chhuak kim nia lan hnuah chuan Jesse chu an chhuah tir ve leh ta. Mahse chhuah hmain a kut leh a kawr ban hmuar te chu en dik sak a nia. Silai hmeh pawh a nih reng reng hian forensic tawngkam taka trace evidence an ti mai, mit lawnga hmuh tham loh, mi naran tana hriat tham loh, mithiamte tan chuan hnuchhuina tana hman tangkai tur tak ni si hi thil tam tak a awm thei a. Hnuchhuitute tan chutiang thil chu hlamchhia thiang lo a ni tawp mai. Jesse-a pawh chu a kawr ban leh a kut tin vel te an en dik bakah an victim Patrick-a ngei pawh chu a kawr ban leh a kut te en dik a ni ve bawk a. Chu result chu rawn chhuah hunah silai chu tu hmeh puah nge? Jesse-a'n silai hmet puak ve miah lo anga a insawi chu dik reng em tih te chu a chiang leh zual thei dawn a ni. A lan dan maiah chuan mahni intihlum chu ang ta ber a, mahse Pu Kenda chu a la inhlan fel thei chiah lo deuh a, hmanhmawh vut vut a thil tih ai chuan thu chiang awm hun han nghah hlek chu finthlak zawkin a hria. A chhan pakhat pawh a tawn hriat atangin mahni intihlum duh khawpa rilru lama harsatna nei te hi chu tum lawk miah lova han ti thut an ni khat khawp mai a, tin an hmun la kal ngai lohna, an nuna pawimawhna bik nei miah lo hmunah leh an in atanga hla takah phei chuan a ni khat leh zual a ti a. Patrick-a pawh chu inthah tum a chhuak a nih hmel loh viau a, a nau nena ina haw len tum mek laiin an motor ke chhia. Motor ke dang ngaihtuah tura nau a kal laiin a remchang em mai tiin a lo inkap ta ringawt tihna a ni dawn a. Chutiang em chu nih rin harsa la ti deuh a, chuvang chuan an case a zia lut danah pawh mahni intihlum ti lovin thih chhan leh thih dan chiang lo tiin a ziak lut ta rih phawt a ni. Mahni intihlum a lo nih palh chuan a bialnu then tak khan pawimawhna lian tak a nei thei dawn tih a chiang a. Chuvang chuan an inkar leh an inthen dan boruak hre chiang turin chu a bialnu hlui chun zawng chhuak a thun va zawt fiah ta a. Ani chuan Patrick-a nen chuan hun rei tak lo inngaizawng tawh an nih thu a sawi a. Tin, an inngaihzawn hma kum 13 mi chauh an nih lai atanga thian kawm a lo inkawm ngar ngar an nih thu a sawi bawk a. Chutiang a nih chuan tleirawl inngaizawng hawk lak ang mai mai ni dawn lova an inthenna chu a rilru a lo buai phah viau a nih pawhin thil mak a ni vak lovang. Chutih rualin chu nu chuan Patrick-a chu a hre chiang thawkhat dawn tih a chiang a. A rilru put hmang te, a mizia leh a thih dawn hnaia a awm dan te pawh hre ber tur a ni ngei dawn a. Chuvangin a thusawi reng reng chu hnuchhuina atana tangkai tur tak nia an hriat avangin investigator te chuan an ngai pawimawhin hriat hmaih neih pawh an hlau hle. A mizia pawh a bial pahlui thihna chu a tuar hle tih a hriat a, inthen tawh mah se a nunah hmun pawimawh tak a chang tih hai rual a ni lo. Tichuan, inhmelhriatna te leh thupawn lawi deuh eng eng emaw an sawi hnuah tlem a thuk deuh zawkin Patrick-a thihna chungchang chu an sawipui tan ta. A thih dan chu mahni intihlum nia lan thu leh an inthenna boruak vel chu chhan ni thei zinga mi nia an hriat thu te sawiin an inthen boruak chu eng ang tak nge nia rilru lam han nghawr dawt thei boruak an nei em tih te an han zawt a. Mahse, chutiang lam chu thil ni thei a ni lo, a lo ti bur mai a. Mi kut tuar a thi ngei a ni, a ti nghal hmiah mai. Chuti ni chuan tunge han rinhlelh deuh? Amah that duh mai tur leh that thei tur chi hriat a nei em? tih te an han zawt zui a. I he lovin mi pakhat David Bramley tih chu rinhlelh thu a sawi nghal a. Chu pa chu police te tan mi thar lo ni miah lo leh nghal. Mi engemaw zat hi bazar pakhat Citadel an tih motor dahna hmunah beiin a pawng sual a. Chuvang chuan Citadel Rapist tia hriat lar a ni nghe nghe a, Colorado Springs khaw mipuite chu nasa takin a lo ti ral khel tawh a ni. Amaherawh chu, ani chu man a ni tawh a, tin engtin nge Patrick-a nen chuan inkungkaih nan nei a, a thihnaah chuan engtin nge a rawn inhnam hnawih thei ang tih chu zawhna pawimawh tak a lo ni ta. Misual leh rapthlak tak ni mah se, Mipa lam chu a bitum an la hre miah bawk si lo va. Chuti chung chuan eng emaw ti taka inhriatna emaw, thil tih ho eng emaw ten lo nei tawh em tih ten an chhui nghal char char a. Tichuan, building pakhat hi an lo luah ho ve zuai tawh tih an hre chhuak ta hlauh mai. Inthuruala thil ti ho ni lo mah se, inthenawmna nana chuan han inhnial ve deuh rap rap chang an nei thei a. Inrem nan bawkbawn bai insuahsaktu zawk an awm loh phei chuan an boruak chu chhe telh telh thei tih an hria a, chutah an han chhui chian leh hnuah phei chuan a awm ang chho telh telh mai leh nghal. David Bramley an man hun chu chutia building pakhat an luah ho lai chu lo ni leh zel a, a hma chuan Patrick-a chuan misual a nih pawh a hre chuang lova, an rawn man khan a hre ve chiah a ni awm e. An man lai pawh chuan inah awm nghe nghe a, an thenawm pa nihna zawnah police te pawhin thu an zawt fiah ve a, police in an lak dawn hian Bramley-a chuan engmah sawi lo turin a au zui lauh lauh a ni awm e. Chuti chung chuan court-ah a chungthu ngaihtuah nih laiin thuhretu-ah Patrick-a chu a tang a, A pawi khawih hun lai thenkhatah inah awm lo tih te, eng eng emaw an case atana pawimawh tak tak a hriatpui thu sawi chhuak ve tlat a ni. Chumi hnu chuan Bramley-a chu kum 48 tang tur a ti a ni ta nghe nghe a. Thuhretua tan zawh hian Bramley-a chuan thinrim taka au khumin, Ka that khawp ang che, kum 40 pawh nghah ngai se ka that tho tho vang che, Tin a au khum phiar phiar mai a, vengtuten court atanga an hruai chhuah ngai hial a ni. Chutianga thu hrettua a ṭan chu a thih phah ta mai em niang tih chu thil awm theih tak a lo ni ta. Mahse, chu pa chu zel aṭanga chhuah la hun der si lo va, eng emaw ti tiin a lo tlan chhuak em niang tih te an ngaihtuah thleng ta rum rum a. Colorado Department of Corrections lam an han be pawp nghal a. Mahse, zelah a la awm reng a, a chhuak lo hrim hrim tiin lo sawi leh tlat mai bawk si. Amaherawh chu a rinhlelawm em avangin amah a chhuak lo nih pawhin chu pawikhawihnaah chuan fihlim a ngaih ngawt chi niin an la hre chuang lo. Mahni chhuak lova tual that case hi an lo hre nual tawh a, zel chhung atanga ruahmanna siamin an kit te emaw an lam tang te emaw hmangin an tih duh chun ti mai thin a. A nihna takah chuan misual chhawr tur zawn kawngah chuan zel chhung aia thlan awm a awm lo hial zawk ang. Chuvang chuan Bramley-a chungchang chu a hmun ngei a kal a, zirchian thain an hre ta. A phone call dawn te, amah tlawhtu zawng zawng te, eng chen nge an inbiak, tlawh zingtu bik leh biak zin deuh te nei em tih te an han en ngial a. Mahse, a beidawn thlak ang reng khawp mai. Chu pa chu van laia tlan sawi ang mai, chhungkhat leh thian hnai vai pawh nei lo emaw tih turin tu mahin tun hnai an tlawh miah lo va, lehkha thawn thawn chhuah leh dawn emaw phone call a betu tak ngial pawh pakhat mah an awm lo. Tualthana han puitlin tur em chuan tu mah be lo chuan tih ngaihna awmin a lang bawk si lo va, chuvang chuan Patrick-a thihna chuan a inhnamhnawih thei ang tih ngaihdan chu a chuai leh ta deuh a ni. Kawng dang zawh hnuchhui hna chu kalpui a lo tul leh ta. Engmah la chian lo vangin kawng peng thuamah an la ding rih a ni ber a. Khawi kawng ber chu nge dik anga, khawi nge zawh chi ang tih an han ngaihtuah leh vang vang a. Patrick-a chu a mimal nun lampang ril leh zuala chhui thain an hre leh ta. Chumi huang chhungah chuan Patrick-a nena inhnim hnai deuh an hriat theih hnai vai ber pakhat chu a thianpa Tom Burkholder-a ti a ni a. Ani nen hian car lei chungchangah an indawr a, Patrick-a hian sum lamah a harsat em avangin car a lei thei mai lo va, a thianpa chuan installment-in a car hman lai lei tir a lo rem ti a ni awm e. Thla khatah dollar 150 zela rulin thla sawm chhung rul turin an inrem a, mahse dan angin inremna lehkha tih vel a awm lova, patling indawr a indawr an ni mai a, a lan danah a awlsam hmel viau laiin rin anga pakhat zawk a lo awm leh si loh chuan boruak tha lo a chhuak thei viau dawn tih a chiang reng a, chuvang chuan Toma an tih chu zawn chua kawm chian ve hrim hrim thain an hre leh ta a ni. Tichuan, a chenna hmunah panin Patrick-a nen chuan eng ang taka inkawm nge an nia, eng ang mi nge an nia hriat tih te pehhel ang reng takin an han zawt hmasa a. Toma chuan Patrick-a chu pa tha leh fel tak nia hriat thu a lo sawi mai a, han relna tur leh a that lohna sawi tur em em a hre lem lo. Mahse, a hma midang pawhin an lo sawi tawh ang tho khan, Na chhawkna damdawi chak taka hmang thin chuan a ngaih a tih that loh deuh thu bawk chu a lo sawi ve leh a. Tin, chutiang damdawi a hman tanna pawh accident a tawh lai atangin a nih thu a lo sawi ve bawk a, a thusawiah chuan han awih loh chiam tur thil a awm lem lo niin a lang. Toma chuan sawi chhunzawm zelin a damdawi chu tirah chuan a natna avanga ei a ni ngei a, Mahse hnuah a ngai zui ta tlat mai a, tin, a damdawi pawh chu duh tawk ta lo chuan damdawi chak zawk dangah a kai sang chho ta zel a, cocaine thlengin a tih chhunzawm phah ta zel niin a sawi a, chu thu chuan hnuchhuitute beng a verh ta tlat mai. Cocaine chu thihpui kher lo mahse Damdawi hman sual hrim hrim hian ken tel a ngah khawp a, a chheh vel boruak, ruihhlo lei leh hralh hrim hrim chuan mi hlauhawm a hip khawm a, tualthahna chance a ti sang tlat a ni. Chuan hlauhthawnna chu nem nghet turin Toma vek chuan an thil tawn pakhat a sawi chhuak leh bawk a. A sawi dan chuan vawikhat chu bar an thut laiin mi pakhat hi motor in bar kawtah chuan a rawn ding a, Patrick-a chu rawn au vak a, Patrick-a va phei chuan eng emaw sawiin rei vak lo an inbia. Chuta tanga a rawn let leh lam chu chu pa chuan rawn au zui leiin, Ka uang miah lo ni aw, i insawi ang i nih loh chuan i hre khawp ang, tiin a rawn vau zui ni awm e. Toma chuan enge thil awmzia tih zawt nghal a. Patrick-a chuan chu pa chu a ruihhlo leina thin Eric-a a nih thu sawiin a pawisa bat sak nual tawh thu leh a beisei anga a zangna dawmna pawisa hmuh lawk theih si lo vangin a pawisa bat chu rulh hleih theih loh thu sawi a, chuvang chuan a rawn vau ta niin a sawi a ni awm e. Tin Toma chuan a hnuah pawh ai hlauhthawnawm zawk an tawng leh niin a sawi bawk a. Chumi tum chuan Eric-a chuan a pawisa ba chu rawn ṭhing leiin an awki pawh a sang ang reng hle a, Patrick-a chuan a tuk a rawn kal leh turin a lo hrilh a. Eric-a chuan silai hman a hreh loh tur thu te thlengin a sawi chhuak hial a ni awm e. Tin chu thil thlen hnu deuh lawk chuan Patrick-a chu a inah chuan thla bar takin a rawn tlan lut hlawl mai niin a sawi leh bawk a. A hmai leh taksa lang laiah hliam a tuar nual a, a chhan a han zawh chuan Eric-a'n a beih thu leh tha a tum ngei nia hriat thu a sawi a. Chuta chin phei chu a hlauthawng zual ta hle a, mahni inven nan pistol a lei ta hial niin a sawi bawk a ni. Mahni invenna rilru tak tak pu a min silai a lei tawh chuan hlauhthawnna lian tak a nei tawh a, a chunga hlauhawm lo thleng tur chu ringhlel miah lo tihna a nia. Tin, hnuchhuitute pawhin ruihhlo hmanga sumdawng ho chu an mizia an hre chiang a, chhungkaw khawsak harsatna emaw Mimal sum harsatna tih vel in hriat thiam pui a, a nih chu mawle, i theih hun hun a ni mai alawm, han ti chin ni miah lova, an ngaihtuah chu sum chi a nia, sum an hmuh theihna tur a nih chuan tih hren nei miah lova, sum hmanga bum an nih phei chuan chhuan lam leh in hriat thiamna awm miah lovin nunna hial pawn la duh thin tih an hre bawk. Chuvang chuan Chu pa Eric-a chu rinhlelh loh thei a ni ta lo va, tunge a nih chiang taka an la hriat loh vangin mi hrang hrang kawm kualin an hriat ang ang te an zawt chhuak a, mahse an han beih ngial pawhin Eric-a chu Puerto Rico lam mi niin cocaine a zuar thin tih bak chu engmah an hre thei ta chuang lo. A address an hre lo va, a car number an hre lo va, Thlan a lai ngai em tih pawh engmah an hre lo va, a chungchangah chuan hriat a lawi an nei lo a ni ber a, a hming pawh chu hming dik tak a ni kher angem tih te thlengin zawhna an nei ta hial a ni. Hnuchhuitute chuan tih dan tur an han ngaihtuah leh char char a, an suspect chu ruihhlo khawvela cheng nia lan avangin ruihhlo zawrh leh tawlh ruk lam chhuitu bik te puihna dil mai thain an hre leh ta. Anni chuan ruihhlo kaihhnawih milang sar deuh te chu an hre hneh hle a, tin, tun hnaia a vawrh rigu deuh te pawh a rukin an en thla reng bawk a. Chung zingah chuan an mizawn pa ni thei tur chu an an dap nghal a, an record bua mi pa pakhat chu a rawn lang sar nghal nalh mai a. Chu chu Eric Gonzalez-a ti a ni. A chanchin telem telem an lo hriat tawh nen pawh chu pa chanchin chu a inmilh hle a. Chuvang chuan rinhlelhna nei lem lovin an mizawn ngei chu ni tih an pawm thei nghal a, a chena te an chhinchhiah hnuah va kal chilh zai an rel leh ta a ni. An va thlen chuan eng pawh tawk turin an inpeih ap tawh a. Eng angin nge lo dawn sawn dawn a, silai nge chemte nge enge lo ken dawn an hre tlat lo. Kawng an han kik a. Eric-a ngei chuan a rawn hawng a, Police an ni tih hriat atangin insawi fihlimna tur a zawng nghal tih hai rual a ni lo. Patrick-a thihna chungchangah kawm chian an duh thun an hrilh chuan engmah hriat a neih loh thuin a lo chhang nghal zung zung a. Police te nena inthen fel leh vat chu a lungkham ber ni maiin a lang a, chu chuan a ti rinhlelawm zual sawt lo thei lo va, chutih rual chuan a lo chuti lua lo ve thei tho bawk. A chhan chu ruihhlo zuar a ni a, tual a that kher lo a nih pawhin police chu lo welcome hur dawn lo tih a hriat reng. Mahse, ruihhlo chungchanga kal an nih loh thu te, Patrick-a thihna chungchang bak engmah buaipui an neih loh thu ten an hrilh tlang hnu chuan tha takin inchhungah lo luh tir ve ta a ni. Tichuan, ruihhlo a zuar thin tih te, Patrick-a hnenah a hralh thin tih te leh Patrick-a chuan a ruihhlo man a bat sak nual a, na tak takin a ṭhing thin a, kut te hial a thlak tih te chu an hriat vek tawh thu sawiin eng thil chiah nge chunga tih tiin puang mai turin an han ti nghal hmiah a. Mahse, Eric-a chu a tang kawh ve tlat. An sawi zawng zawng chu a pha buai duh lem lo va. Patrick-a chuan a pawisa bat sak thin ngei a, thin pawh an inchhingna thin viau tih chu thu dik a ni a. Chutih rualin, chutiang chu ruihhlo ti thin te leh a zuartute zingah chuan thil mak vak pawh a ni lo va, an sum an hmuh let leh theihna tura mi an tih thaih thin dan pangai niin a sawi awlsam et a. Patrick-a ngei pawh chu kut a thlak tawh tih a pha lo va, mahse chutiang a na nih loh thu leh tih thaihna tur chauha a ti a nih thu a sawi ve tlat a ni. A bak chu a thihna thilah chuan inhnamhnuaina engmah nei lo niin a insawi a. Patrick-a thih zan khan khawiah nge awm tian an zawh chuan a bialnu leh a thian dangte nen zan khawiin an leng ho niin a sawi a. Tin, an awmkhawmna hmun chu chhuahsan miah lo niin a insawi bawk a. Hnuchhuitute chuan chumi zana a awmpuite nia sawi ho chu an be chhuak vek a, an zavai chuan an hun hman dan chu a inang thapin an lo sawi thei vek a. Chuvang chuan a thusawi chu dik ngeinin a lang ta. Tual a that lo tih mai pawh ni lo, Patrick-a thihna bul hnaiah a kal lo hrim hrim tia chian tak avangin hren zui reng chhan tur a awm ta lo va. Ruihhlo i zawrh chhunzawm zel chuan kan la inhmu leh ang tiin an kalsan ta ringawt a ni. Chutia an kawng zawh apiang a pin tak zelah chuan eng emaw tak hmaih pan nei ngei a nih an ring ta rum rum a, hnuchhui hnan kalpui tawh dan te, evidence an neih te leh an bawh zui dan te chu a bul atanga en nawn leh a, tihsual leh hmuh hmai an nei em tiin bih let thain an hre ta a ni. Tichuan, an case record nei ang ang chu a tir te atangin an han ching let thar leh ta. Chutah le, Pu Kenda chuan thil ho ang reng tak anga lang, ho lo tak ni thei si hi hmuh chu a nei ta tlat mai. A nau Jesse-a an kawmna record kha a chhiar nawn leh vek a. Chutah chuan chiang taka thil vawn an duh vangin, I unaupa hi i ka ni em? tiin an zawt kher a. Chu zawhna chu Jesse-a chuan, Engvangin nge ka kah ngawt ang? tiin a chhang a. Han ngaih mai chuan a kap lo tawp a nih chu tih mai tur a ni a, mahse, a hnuchhuina mit atang chuan chu chu ni ngawt lo. Engvangin nge kap lo tia chhan mai loh tih chu rilruah zawhna a rawn awm thar ta tlat mai a. A chhan dan chuan a unaupa kap tih a phafi thla miah lo tih ngaihdan a nei ta deuh a ni. Tin, mihring mi zia lo zir tawh leh a tawn hriat atangin zawhna, zawhna vek hmanga chhan chu mahni tihsual thup tumna, tal chhuah tuma misualin zawhna an chhan dan common tak a ni tih a hre bawk a. Chuvang chuan, an victim unau pa ngei pawh ni se, Jesse-a chu rinhlelh li zingah a chung lama sawn chhoh thar leh thain a hre ta tlat mai a. Mahse, engvangin nge a u chu kah ngawt ang a, engvangin nge dawt a sawi ang tih chu zawhna lian tak a la ni tho va. Amaherawh chu, chu zawhna chhan hma chuan thil pawimawh tak rawn irh chhuak thar a awm leh ta thung. A hma an victim thawmhnaw leh taksa an endikna te, Jesse-a kawr ban leh a kut vel te an endikna result kha a rawn chhuak ve ta chiah a, chu chuan thil a rawn sawi nghing ta dur dur mai. A tir khan Jesse-a khan silai a kap ve miah lo va, a hma pawhin hun rei tak silai a chelek tawh lo hrim hrim niin a insawi kha a nia. Mahse, a kawr ban leh a kut an endikna atangin silai zen phuhna hnu hma chiang takin a lang ta tlat mai. A u silai kahna bula lo thut ve vangin a kut leh a thawmhnaw ah te chuan silai zen chu kai ve niang han tih dawn pawhin a u aiin a thawmhnaw leh a kutah te chuan a kai nasa zawk tlat mai a. Chuvang chuan silai chu kap ve ngei niin a lang ta. A u chu kah hlum a ni tih nal a ni kher lo mahse dawt chu sawi ngei tih a chiang ta tlat a ni. Tin, a kawr banah chuan thisen perna sin te te, mit a hmuh tham loh khawp a sin hi a awm nual bawk a. Thisen kai han tih hian a kai dan hi a inang lo thei khawp mai a, a len zawng te, a per dan zawng te leh a pian hmang atang tein engtiang a kai nge nih a hriat theih thin. Entir nan, tuin emaw mi a vit a, a chemte kengin che lovin a ding a, A chemte atangin chhuatah thisen a far a nih chuan bial papin thisen a far ang a, chutiang deuh bawk chuan silai a hnai taka mi an inkah chuan thisen chin te te hi chak takin a per ang a, A kaptu thawmhnaw ah hriat hran theih takin a kai deuh ngei ngei thin. Chutiang chiah chu Jesse-a kawr banah chuan an hmu tlat mai a. Chuti nih chuan a u chu kap a ni em loh pawhin a u ka nih lai chuan a bul hnai maiah a awm ve reng tihna a ni thei ta tlat a ni. Chutah zet chuan Patrick-a mahni inthat anga ngaihna chu a bo fel thawkhat ta. Jesse-a ngei chu a u kap hlumtu angah an ngai nghet tan ta. Amaherawhchu, thil thlen dan an la rem fel hlei thei lova, a thlen dan indawt pawh awihawm taka rem fel a la harsa. Tin, a pawimawh ber pakhat, engvanga a u chu kap mai nge niang tih pawh mumal a chhan thei la ni lo bawk a. Anmahni hrechiangtu piangin unau inngeih tak an nih thun sawi deuh zel a. Jesse chuan a u chu zah thiam hle a, a kawm pawh an inkawm ngeih hle niin an sawi vek bawk si. Mahse, chhungkaw tin hian mi hriatpui loh a ruka buaina kan nei theuh ang hian anni unauah pawh hian inhuatna emaw initsikna emaw lungawi lohna rei tak lo inmung ru tawh thil eng emaw lo awm ve thei reng. Chuvangin, an unau inkar boruak chu hriat chian leh deuh tulin an hre ta a. Tichuan, an rinhlelh sub number one lo ni chho ta Jesse-a chu station-ah kovin thun zawt fiah leh ta a ni. A hma ang ngawt chu ni tawh lova, evidence a awm that tawh tlat avangin duh ang anga dawt sawi kual a rem tawh lo. Tin, a hma kha chuan suspect angin thu an zawt lem lova, Tun ṭuma erawh a rinhlelhna mit nen dawt a sawi a ni tih hriatna nen a ni tawh bawk a, an thu zawh dan pawh a hriam sawt a, a inhnamhnawih em tih aiin eng vang nge tih chu an thupui ber a ni tawh zawk a ni. Pu Kenda chuan amah ngeiin thu zawh fia duh tawh vangin an han inchhut chilh ren rawn a, thil thlen dan dik tak chu dawt tel miah lova sawi turin a han ti nghal a. Jesse chuan a hma lo sawi tawh ang chiahin chumi zana a u nena an hun hman dan chu sawi leh mai bawk a. Mahse, Pu Kenda chuan, Ngawi teh Bawia, i tana thu lawmawm lo deuh hrilh tur che ka nei a. Laboratory evidence chuan i sawi loh angin thil a thleng tih lantir tlat a ni, a ti ve ta rup mai a. A u kahhlumna silai a puah lai khan a bulah silai zenin a phuh phakah leh a thisen pawhin a per phakah a awm ngei tih an finfiah tawh thu te evidence chuan ngaihdan a nei ve lova thu dik a pho lang mai thin tih te sawiin an inkawmna boruak chu a chhem lum chho ta viau mai. Chung thu chuan Jesse-a pawh chu a khawihna thawkhat a niang a kun ta ngai mai a. Chutah Pu Kenda chuan, I tan chuan thu dik sawi mai hi kawng tha ber a ni tawh, tiin an thual nawn leh sak a. Chutah zet chuan an suspect chu a insum zo ta lo. Jesse-a chu rawn hawi chhuakin, Ka kah a ni, a rawn ti chhuak ta. Zawhna lo piang leh nghal chu engvang nge ti a nia. Kaina leh Abela te hun lai ata tawh unau in itsikna leh inhuatna vang bawk a ni em tih chu rilru ah lo lut nghal. Mahse, Jesse-a chuan tih palh liau liau a nih thu sawi ta thung a. Chuti ni si engvangin nge sawi chhuah nghal mai loh? Chhui fe hnua a inpuang ta chauh leh a thil tih palh a sawi chhuak har lutuk chuan a thusawi chu awi a ti harsa deuh. Chuvangin, tih palh a ni ngei tih chu a finfiah ve a ngai dawn ta. Hnuchhuitute tana pawm theih tur tawk tala a sawi fiah theih lo nih chuan a chan tur chu tum reng vanga tual thah thu buai awrh a ni a. Zel chhung rawngbawlna neia zaithiam ten an rawn tlawh huna thahnem ngai taka lo lam a ni deuh tawh mai. Thil thlen dan a sawi chu a la danglam tam chuang lo va. A sawi dan chuan khatia an tlan kual mai mai lai khan thil in tar leh kah tur rem rem an kap a. Patrick-an a kah ve hnuah silai mu zawh thu sawiin silai chu dah ta. Chumi hnu lawk chuan an motor ke chu tlan thep zui ta. Tichuan, unau, zukam nam tawh pahnih chu ina motor ke va la tura intir tawnin an inhnial fiam a, thinrima inhnial erawh an ni lo niin a sawi. Chutih lai chuan Jesse chuan an silai kah ruah tawh chu laiin a u chu, Nangman va la rawh, a nih loh chuan hei hi ni mai, tiin a tin uang vel a. A u chuan chutiang silai a intin chu thil tih ngai nih loh thu lo hrilh a, mahse, Jesse lah chuan a pawina pawh hrethiam chuang lo va. Enge a mu pawm tawh loh hi tiin a cheng chu a hmet per ta mai a. A dawtah silai mu pakhat a lo la awm reng chu niin a u chu tum loh deuhin a kap hlum ta mai niin a insawi a ni. Hmun leh hmuna u te han kah ngawt chu a hrilhhai thlak duh khawp ang a, a tawngtu nih loh chuan ngaihtuah thiam pawh harsa khawp mai. Ani pawh chuan awm dan tur ber pawh hre tawh lo, a rilruah hlauhthawnna a rawn lut nghal a, engtin nge a chhungte bula sawi anga eng angin nge an lo ngaih ang tih chu han ngaihtuah a rilru a hah telh telh mai a, chuvang chuan rilru dik lo tak a pu ta a ni awm e. A u a kahhlum thu chu sawi chhuak lova inthup mai thain a hre ta zawk a, mahni intilum anga lan theih nan a u mal chungah silai chu da Tin, a kut chu mahni inkap ang thei ber turin a siam rem bawk a. Chumi hnu chuan inah motor ke ngaihtuah tur angin a haw a, motor dangin a let leh a, chutah chuan a u ruang chu rawn hmu ve chauh angin a awm ta. Tichuan, dawr pakhatah tlan let lehin police a call zui ta niin a insawi. A thusawi danah leh a mizia chuan thu dik a sawi ngei niin a lang a. Chu bakah, evidence awm theite nena khaikhin pawhin a dik thawkhat hle chuan a lang. Pu Kenda pawhin a thusawi chu a pawmawm hlein a hria. Unau inhuatna leh suahsualna lam aiin nunphung hriat lohna, mawl vang leh fimkhurna chang hriat loh vang ni berin a hre ta. An inkahna silai ang chi Raven P25 pistol a ni a, a hun lai chuan hetiang pistol hi Saturday Night Special tiin an sawi mai thin. A man a tlawm a, a thar hlak pawh dollar za bawr chauh a nih vangin mi naran tan pawh nei harsa lem lo. Semi-automatic pistol tam zawkah hi chuan a mu hnuhnung ber an kah chhuah rual hian a silai chunglam leh a hnung lamah tawlh letin a inkalh thin a, Silai mu awm tawh lo ti awlsam deuhin a hriat theih thin. Mahse hetiang silai man tlawm ai chuan chutiangin a main a inlock ve thei lo va, a chhungah silai mu dang a la awm em, a cheng kau a ni em tih pawh en mai chuan hriat a har em em a. Tuna mi pawh hi a chhungah a mu a la awm em tih pawh hriat thei ni rih dawn lo va, tihsual chuan hmeh per mai theih pawhin a lo la awm reng thei tihna a ni. Chuvang chuan. Muru kan kah zawh khan a ruak tawh an ngai ang a, a magazine pawh a ruak tawh ngei a. Mahse, a dawtah mu khat a la awm a, hmeh per mai theiin a awm tih fimkhur taka ngaihtuah lem loh chuan hriat loh theih tak a ni ang a. Jesse-a kam nam ngaihsam fimkhurna tlachham tawh bawk si chuan in la gangster deuhin a u chu han vau vel a nih hmel a. A cheng han inkhawng ri deuh khap chu pa dawn riau a hriain a han hmet per zui a. A beisei loh lutukin a mu pakhat lawm chu a puak ta mai sia, a u chu kap hlum ta der mai nih hmel. Tin, Jesse-a mai pawh ni lovin a thi ta zawk Patrick-a pawh chuan a mu chu awm tawh lo emaw ti tak tak pawh ni hial mai thei. A u thih hnu pawh chuan a mawlna chuan a hneh khawp a, a thlak taka che zuiin a u a kah palh thu chu tha taka sawi ta mai lo chuan a pawi khawih chu thup a tum zui ta zel a, tul lo puiah hnuchhuitute a chaih phar buai ta vak a ni. Tichuan, Jesse Ray chu tum lawk lova mi thah thubuai siam sakin man nghal a ni a, a hnuah tihpalh thil thua mi nunna lak thubuaiah tihhniam leh niin ani pawhin a tihsual chu a pawm zui a. Judge pawhin a thubuai ngaihtuah chhunga lo tan tawh bak chu tan belh tir kher pawh tul a ti tawh lova, A rilru hahna te, a u a thah avanga a rilru hreawmna zawng zawng te chu a hremna a ngaihsak ta a ni. Lead investigator Pu Kenda ngei pawhin chu ngaihdan chu tawmpui viau a, judge thenkhat anga mi hrem hrim hrim tul ti tlat ang chi hi tha tih zawng a ni ve lova, pawi khawih pawh ni se an phu aia nasa hrem tum kher chu tul a ti lo. Jesse-a pawh a mizia leh a nungchang te enin misual hrim hrim emaw, mi kutthlak nuam ti chi emaw, tualthah chak leh a u huatna pai vanga thil ti niin a hre lova, thil pawi taka thlen chhan ber chu an fimkhur loh leh at vang bakah ruih theih thil a hlimna an zawn vang te, an zu ruih vang te niin a hria. Chutiang zawng zawng ngaihtuahna nen chuan Jesse-a chu a thinlung tanin a tang reng tawh zawk dawn a, a thil tih chuan a dam chhungin a ti hrawm tawh dawn tih a hriat avangin hremna na zawk pek leh kher chu tul a ti bik lo a ni. A tuartu chhungkaw tan lah. Fate thih tawh a liama an fapa dang zel lama thawn leh kher chu a duam chuang lo bawk a. Tichuan, Jesse Ray chu parole a chhuah tir zui a ni a, mahse ral thuam leh ruih theih thil lam khawih thei lo turin enthlak zui ni thung ang a, tin hun bi neiin thuneitute hnenah a in report thlap thlap a ngai dawn bawk a ni. Aw le, he case hi case rapthlak leh harsa ut chhuak a ni lova, amaherawhchu mitin chunga thleng ve thei reng a nihna lai awm thung. Fimkhur nachang kan hriat lo avangin keimahni leh kan vela miten an tuar thei tih hi kan chhinchhiah fo a tul. Zu leh ruih theih thil te hian thil tha lo thlen fo a, inthiar fihlim tluk hi lo awm lo ve, a duam sui sui ho. Inzavaiin tuk chhuah nuam chawi tui mut tui mang tha leh vek u le.